Har ro hnam ropui te u tih kha kan han topic a, khamia kan harh dan tur leh kan sawi hona chhunzawmna kha kan ti kal ve leng a. Pu Edena'n democracy ram khawvel leh lemchanna, politics, a sawi a. Tuna kan han sawi tur hi ram mipui tena a lam kan hawi theihna tur ang ram pumpui thuhmun khata kan kal theihna tur ang hawi zawng zel kha a ni a. Pathian kan tih hi dan a nihna chen a awm a, rules and law a nihna chin a awm a. Chu dana chu hnawl a lo nih tak avanga lembiakna khawvela lut kan ni vek a. Chu dana chu a rawn nun leh theih nan hnam kan tih te, ram kan tih te kan luah lehna tur chuanin Bible calendar Pathian dan tundin a ngai kan tih fo a kha a ni a. Chumi pan dan tur kalkawng chu kan han sawi ve leh ang a, number number a a inrem khat tlat a, science leh mathematics in vanram hi lawn tura siam kan ni a, chumi tel lo ngaihdan thlarau hi chu ih hmuithla biakna ram deuh a ni a, Pathian he Bible hian a pawm lem lo a ni. A chhan chu thlarau chu dawng turin min ti a, thlarau chuan thutakah hruai ang chu, thutak chuan bawi a ban ang chu rawn ti a. Thlarau kan han dawng a, thutak zir lem lo a, vawinia thlarau ram kan nih hi kan ram min ruatna leh min dahna ni reng si a, kan chet sualna a ni a. Thlarau chu thutak zirna tur a ni a, chu thutak zir dan tur leh number kan tih leh science leh mathematics a awm dan zawk kha a mathematics laia kha kan sawi ang a, science nen hian inkawp a nih bik deuh avangin a hmasa berah bul tan nan chuan Mathaia atang hian kan Bible hian bul a tan tho a. Number 14, number 14 kum 2000 dan zelah a rawn inrem chho a. Chuan hetah Israel fatak roluahtute hmun atangin chu number chu sawifiahna han la hlawk ila, Rakili leh Leaia, Leaia khan kan lut ang a. Leai chuan fa paruk amahin a nei a, Rakili hian pahnih a nei a. Leai leh Rakili hian hmei an nei ve ve, fa pahnih ve ve an nei bawk a, chu chu hetah hian a Bible-ah hian a inziak vek a. Chuan an hmeite ve ve fa pali leh Rakili fa pahnih chu paruk an lo ni ta a. Chuan Leai hian amah lawngin fa paruk a nei bawk a, paruk leh paruk 12 hnam 12 a rawn lut ta a. Chu chu Israel hnam 12 pawimawh em em mai Pathian thuruk inthup renga chu a lo ni ta a ni. Chuan chumi pah chuan a number rem tel ropui em em mai chu Rakili neih lai nan leh Leai neih nan kum sarih ve ve number number sarih ve ve hmang leh a. 14 a rawn ni a, Pathian mi pakhat ka hria a ni chu kum 14 mi a ni ta tih laia pawh kha tah chuan a inman khawm leh mai a. Chuti chuan Jakob-a hlawhtlinna ram a la ni lo a, Jakob-a chu Lalpa Pathian chuan hlawhtlin tir a tum si a, a hlawhtlin nan Genesis-ah ni ruk chhungin thil a siam a ni sarih niin a chawl tih kha kan hmu a, number paruk a dah lut leh a. 14 atangin number paruk a dah hianin kum 20 ah chiah Jakob-a hi a hlawhtling ta a, hlawhtlingna tlangah i pianna kir leh rawh tih a dawng ta a, Lalpan a zu bia a. Number 20 kha kan han bawh chho zui ang a, Josefa hi hralh a ni atanga tih duh dah a ni atanga kum 20 a lo niin an chhungkua zawng zawng Jakob-a te chhungkaw 70 an inman khawm leh a ni. Number 70, kum 70 sal tan hi a kin huna Lalpan a kan leh tur number 70 a rem nghal a. Keini pawh vawiina kan thil sawi zawng zawng hi ram mipuiin kan awih lo a, kan huai lo a, kan kuangkuah dawn lo nih chuan kum 70 ah hian a sawn ngei ngei dawn kan rin thu kan sawi lo. He Bible Pathian diplomacy dan hian a tum sa a, kum 70 number a chin fel theih a ni. Huai ila chu a hma hian malsawm lo in pek a tiam reng, mahse kan huai loh chuan kum 70 ah a sawn hla ve thin bawk a. Chutiang chuanin Jakob-a te chhungkua kha kum 20 meuh Josefa in hreawm a tawrh chuan an lo hlawhtling tawh a. Chutiang chuanin number hi a lo inrem chho thlup thlup a, engkim mai hi lo siam fel thlup thlup vek a. Chutiang number chho chu kan hunah hianin kan keu ngai lo leh kan sermon ngai loh tlang duhah hian a awm a, awmze nei vek systematic lutuka a dah vek a ni a. Chutiangah chuan kan ram kan hnam ngei pawh mnf kha kum 20 an han ram mut meuh chuan hlawhtlinna tlangah an rawn chhuak ve mai a, a hun lai ang zela Lalpa min dah vek a ni a. He hnam he ram hian kan tihsual zawng zawng hi. kan chet fuhna tur a ni a. Kan hun kal tawh zawng zawng Mizo te hian politic dik te, rawngbawlna dik te kan neih theih loh chhan chu hun ruat a ni. Pathian min dahna a ni. Kan sawi chhe lo a, kan dem lo. Nimahse chung zawng zawng chu vawinia chuan a har lehna tura Bible zawk chuan keimahni min rawn luah tum a, Lalpa Pathian ngei chuan keimahni min luah tum tak sia chuan chung thil chu kan han sawi chho a. Nichinah pawh khanin Zofate min kan dan kan sawi zawr zawr a, ka sawi hmaih pakhat uiawm deuh mai chu Sanghnih parukah khanin Rutmawi zaithiam hi Mizoramah a rawn lut a, a rawn luh dan te hun rawn hman dan zawng zawng pawh kha kan lo zir ve reng a, Chansilkaia luh dan te, Kawr dum ha a rawn luh dan te, airport a rawn fan dan te, a zai reng reng in a Zofarm patling tawh mi upa te thinlung a luah vek a, a ram pum huap ngaihzawng a nihna Lalrutmawi hmeichhia Lalpaina a hmanna 26 ni ruk nia thil siam a famkimna a sarihna a kan lawn lehna tur lai ram te kha khatiang khanin kum 2000 hnua number kan lo remna pawh hian khang kha kan sawi kan sawi thin a. He hnam hi a ruk tak chuan kan hmuh loh thurukah hian Lalpa hian min awmpuiin min kalpui nasa em em a, kan chhiar thiam lo a ni. Mahse, Lalpa hian a mite kanna leh a thuruk a reng reng hi hretu awm loin a dah ngai lo a, sawi leh tur puang leh tur mihring kaih harh a nei ngei ngei tih hi hun hmasa kal tawh zawng zawngah kan hriat a ngai a. Tin, thuthlung hlui hi kan han te kan han nawl a, thuthlung hlui hi awm reng reng lo a, thuthlung thar pawh awm lo a. Thuthlung hlui kan tih Pathian thu tak lo lang leh tur ram kan kal leh dan tur min zirtirtu leh kawhhmuhtu a ni fai deuh vek a. Nichinah kan sawi tawh Sam ziak leh thufing hi mihring ni tawh phawt chuan inṭawm tura kuangkuah tura a tam thei ang ber mimal pawn chhungkua pawn ei tur leh hmang tura tih kan ni. A dang zawng hi chu tlakna leilung a hrang vek hmun li ah a inthen kan tih tawh kha. Chutiang chuanin hnam lo harh leh tur hian vawinia kohhran hrang hrang kan inbawr khawmna leh kan kalkawng Sunday apianga kan inzirtirna tha vek hi rah a rawn chhuah tawh dawn kan tihna zawk a ni a. Chumina rah a rawn chhuah dawn chuan systematic awmze nei leh Pathian thil tum number zawkah a thlawh luh dawn tak avangin chung chu vawiini hian thil pawimawh leh thil tul tak a ni a. Harro hnam ropui te u tih hmani lawkah khan Lalhruaitluanga hian lehkhabu a rawn siam tawh a. Vawiini hianin Hun bi ruat kan tih loh theih lohna chu chutiang lehkhabu rawn piang ngawt teng te pawh chu harro hnam ropui te u, hnam ropui kan ni ni. Kan chan tur ram hi, kan luah leh tur ram hi he Biblical Pathian a chatuan remruat tawh zawkah hianin a mi ngaihchihna uain a hnam tina hrai ruia khawvel a pawngsualna hi Pathian ram leh Setana ram inbeihna khawvel a ni tel nghal bawk a, chu chu a inching fel dawn a, a changtu chu lei leh van siamtu Pathian chu a ni lo thei lo a, chu lei leh van siamtu kan Pathiana chu kan belh chian a kan luh chilh a, amahan min rawn luh chilh tawhna thu kan awih a ngai a, a dik tak chuan Isua kan biak kan ram kan hnam hian kan Isua biak hi kan nei em em mai a, kan nei ngawih ngawih a, a thu kan zawm si lo a. Keimah kal lo chu tumah pa hnen an thleng lo ang a ti a. Lal Isua hnen thleng tura kal turin a thu chu engah mah kan ngai lo, kan zawm bawk lo a. Phawah kan hmang a, inchei nan kan hmang a. Keimah lo chu Pathian dang i nei tur a ni lo tih mai hi ni lo. Israel hnam beram bo hnenah chauh lo chuan tirh ka ni lo tih pawh kan bei tung tung mai a ni. Hnam kan nihna pawh khawvel hnam fing zawk ten min puan pawn kan pawm duh chuang lo. Kan ngaihdan khawvel leh kan ngaihdan Maicham-ah kan kal a, mahni nichinah Pu Eden an sawi tawh a, mahni intar chhuahna leh hria ve leh Lalpan min be thin a, thlarau ka dawng tih ram chapona tlangah vek hian kan awm fai vek a, chu chu hnawk em em mai a ni. Ram hmelma hnam hmelma mai a ni lo a, Pathian hmelma a ni, Pathian dang biakna a ni. Lalpa kan be dawn nih chuan hemi ziak chauh hi biak tur. Chumi ziak biak dan tur chu a hranpa siamin a awm, vawiin siam felin a awm tawh. 2009 tang vel khan bul a intan tawh, a chat dan, zir dan engkim a awm tawh. Chu chu hnamah hian a rawn lut dawn a, hnamin a kuangkuah dawn bawk a. Chumi ni lo mihring ngaihdan zawng zawnga hi chu Lalpa dodaltu leh Pathian dang biakna a ni fai vek mai a. Chutiang chuan Pathian diplomacy ina a tum ram. Rakili leh leh ai chhul kan zir chianna te pawh kan han sawi rik chhan a nia. Leh ai chhul chhuakah chuan Juda te lam an chang deuh. Vawinia pawh a dik tak chuan an chang tha khawp mai. Rakili chhul chhuakah chuan Josefa lam a kal deuh. Josefa lamah te chuanin a chan tur ram leh a lawn dan tur rang zawng a siam fel a. Israel kan tih taka hi hnam sawm te an ni a. Juda te khu Israel tiin a ko ngai lo a, tun khawvel khuan a rawn ko a. Khawvel pumpui Israel darh tena Israel khu hmang tura an nawr avanga hman a ni a, anmahni duh dan pawh a ni lo a, an duh dan chuan Juda state tih kha hman an tum leh an tih a ni a. Israel tih phei chu ziah chawpa dah a ni nghe nghe a ni. Document ah pawh chuan khawvel pumpui khan Israel tiin a link ta a, chu chu an vanneihna a ni a. Tunah hian chu pawh chuan ngaithei lo a, Juda state in an kal leh tawh a, a chhan chu Israel tak hnam sawma kha rawn lang leh tep tawh a, hun biruat kan sawi zawng zawng hian a rawn hrin dawn takah chuan khawvel dan chhia democracy zawng zawng lo in thiat sawm a, a chhiat dawn avangin sawrkhar lian te vawiin an inkap an inbei a, an ralthuam siam zawng zawng an hmang dawn a, chumi hnua hnam lo lang leh tura, Lalpa ram lo lang leh tura, Isua lu humhimtu kan nihna zawk ram lo lang turah hian vawiini hianin Juda te vawiinia Israel tih pawh hnawla Juda state tia an inpuan chhan khu lo lang tura tak a rawn lan dawn hnaih avangin Israel hnam sawm te an rawn lang leh tawh dawn a, chu zawk chu Lalpa Pathian hian a ngaihna va hre em, a va ropui em tih ram zawk hi he kum sang hnih hnuah hian mi hlui kal tawh zawng zawng leh vawinia buantute a mang ang leh au a chhungkua pawh enkawl theih loh tal zawng zawng te pawh hi a zirna tur hmunah He Bible Isua nei ngei tur hian a zirna tur hmun a awm. Vawiini hianin kan theologian te training na Serampur chhul chhuakah chuan kan vanram hi a chhe zo ta si a, hriin kan khat vek si a. Vawiina kan zir lehna tur chu Bible calendar ni dik, kawng dik zawh lehna kan pipu ten an lo hman hrep tawhna ram zawkah khan a lut leh dawn a. Zu kan inleng a, zu damdawi kan hmang a, inthawi nan kan hmang ang kan ti lo. Engtinan pen thum lam hi kan hnam culture a ni tiin chawimawi kan tum a ni lo. He Biblical Lalpaina ral ngai lo a leilung siam tir a, a dah zawk ama thu a min rawn kuangkuah a tumna zawkah hian kan luh a ngai a. Chu zawk chu zir turin vawiin hianin Bible calendar kan han ti lang zeuh teng. Mahni rawn tawlh phei teh, rawn lut phei teh nangmah kha. Heng Maheriteng te hi Bible zirna a hmunpuia a awm a, Tani te Bible zirna hmuna lut an nia, Bible calendar siam thlap theiin hetiang hianin a Tani te an awm a, vawiin hianin a zawng chhuak duh leh ti duh chuan sawtah Engineer College ah Engineering Club ah Babu tlangah sawnin Sabbath ni piang hian Bible zir dan dik tak zirin kan ram kan hnam in a kuang kuah tur Tu fa mahin an hnawl thei lo, Lalpa in a min chhawp a chu vawiin hian zirna school training a awm tawh a, Pathian thu la sawi leh tur leh au tur leh hrechiang duh chu chulai hmun chu pan loh chuan chulai hmun atang lo chuan kan Pathian hi a dan leh rules hi hre lo a kan au reng chuan hnawl kan ni dawn a, thlalera mi hlui zawng zawng an thih chhan kha chu chu ni, thlalera nau piang chu zir leh tur leh ral kah thiam leh indo thiam te kha engatenge Kanaan ramah chawimawi an hlawh Hetiang dan hian zir vang mawle. A hma mi Aikupta mite kha an zir hman lo a, thlalerah he dan hi buatsaih a zirtir chawp an ni a. Chu dan zir thiam te chu indo an thiam an lut a, chawimawi an hlawh a, an training pawh hriat si lo. Indo lah chuan thiam em em an chak em em mai an huai si tih an ni a. Mi hlui zawng zawng he mi zir lo a, thu lo sawi leh thlarau dawng ram hi a tawp vek dawn a. A thi dawn a. Biblical law Pathian awmna amah hi thlarau a ni nghal a, a hranpa dawng a ti turin min ti tawh lo a, a thu a lut turin min ti a, Isua ngei chu kuangkuah turin ama'n min pawm chilh a, tah chuan a lut dawn a, hei Martani te ho hi Lalpa ruatin hun rei tak an buaipui calendar te nen lam engkim zirtirna practice in an awm a ni tih kha vawiin hian kan han puang tel nghal ni se Lalpa ropui nan kan ram kan hnam ngei hi rawn lang se tah chuan Lalpa ropui se. Lalpa ropuina nungdama hruai kai kan nih chuan lawm takin hlim takin kan kuang kuah ang. Lalpa ropui sela hnam lo lang rawh se. Keini kan lan ai chuan hnam a lan a pawimawh. Chutah chuanin kan kalkawng chu Lalpa min hruai ang zelin kan kohhran lian zawng zawng hian zirlaibu hi an zir sual miah lo a. Hemi pawi topic lehlamah kan la rawn sawi dawn a, an hriat loh laiin Lalpa thlarau hian a hnuk a, hun biruat leh engkimah hian zirlaibu pawh an zir sual lo a, kan ram kan hnam hi a pen sual lutuk lo ve, Tihsualna tur hunah min dah a, tihfuh leh tur hunah vawiini hian bul a intan leh ta a ni kan ti zawk a ni. Tuna kal tawh zawng zawng roreltute i rorel dik theih lohna ramah vek. Politics mla in candidate reng rengin ama data a siam a, a sem a, keimah hi min chawimawi rawh, keimah hi min vote rawh, ka tha ber an tia. Bible nen hian a inmil em? Inmil lo ve. Mahni inchawimawi, mahni tha intia, mahni hriak inthih chu thi ngei tu ni ti ni lehnghal. Vawiini phei chuan mahni in zawl kan in siam a, zawl nei kan intia, hriak te kan inthi mai, a hlauhawm em em a ni tih hi hriat tur a nia. Chu hun ruata chu a ral chuan Lalpa tak hriak thi zawk a nen chuan Zofate kan innei dawn a, Israel hnam bo nihna a hnuh luh kan intum rup a ni lo. Mizo hi Israel a ni, Israel hi Mizo a ni tih hi kan puang a, hun biruatah hnam mipuite i tangkhawm ang u, kan lawng a pil dawn ai chuan tiin Kan bei a, a piah hian kan hun hman tawh zawng zawng hi kan rawn sawi fiah dawn a, kan Bible hman te, lungchher loh maicham te, a rarat tlang te, thil chi hrang hrang hi fiah takin nakinah kan la rawn sawi dawn. Tunah hian sawi fiah kan la tum lem lo a, tiang hi kan rawn ti chho zel dawn a ni.